Unau phuba lakna ziaktu Tlante Hnamte bung 32 na heng kan thawnthu te hi mawi taka tawngkam han thluai thlum te hi ka chak thin khawp mai. Amaherawh chu thenkhat teh anga han thluai thlum fak hi ka thiam ve lo vang hian a ni ang rau rau hian ka han chhiar thin a, inbeng te pawh a lo thlep mai thei a, amaherawh chu min lo hrethiam a, dawhthei taka min lo ngaihthlak sak thin turin ka han ngen hmasa cheu a ni. Le chhiar tan ang. Lian hnuna zawng tura romawi chhuak ta chu a hmanhmawh kher mai. Naupang ngawi chawi leh inthlahrung mi tak a nih thin vei nen a nu thu lovin khawi mah thleng hla ngai lo a ni a. Tun tum a chhuak tur pawh hi thing tuai pu tur chauha chhuak a ni a. A nu hnenah chuan sava a veh khawtlai tur tu a han hrilh a. Dai hnai mai a nih vangin a nu pawhin a lo rim ti ve mai bawk kha a ni a. Eng thil nge a tawn a, eng van duaina nge a chungah thleng lah chu tu hriat a ni bik si lo. Hmeithai a ni a, a nu inngahna ber a nih vangin dama an hmu lo a nih vaih chuan a nu thinlung nat dan tur chu an hriat thiam sak hle a ni. Dai hnai, naupang ho sava vehna thin nia a hriat chin chu uluk tak maiin a han vel chhuak vek a. Chuti chung pawh chuan lian hnuna hmel awm reng reng hmuh tur a awm chuang hauh lo. A han ngawi deuh vang vang a, uluk fe mai hian hnuhma awm ang ang chu a han melh kual pah zel bawk a. Beidawn nan reng reng tiin vawikhat a han melh kual leh a, chutah chuan a thing tuai sa sa, a hmawr lehlam ṭawn, lehlam la ṭawn loh hrui invuah sa vek mai chu a hmu ta. Tha tho sawt ni awm tak hian a vir nghal ruai ruai a. Thing tuai a hmuhna sir lawkah chuan chempui chu a lo let bal mai bawk a. Chem awmna zawn thla a hnim phetla sung mai a han hmuh chuan chak fe mai hian hnu hma an hmuhna zawn thla ah chuan a tawlh thla ta hrawih hrawih a. Thisen thar lam tak ni awm maia lang chu a hnim vel a, lo kai lei a hmuh chuan a han khawih zauh a. Mahse thisen thar lam tak a nih loh vang chuan nimin lama hnu hma nih tih a hre thei ta a. Kawr ruam a zuk pawh thlak chiah chuan hnim khat deuhna laiah chuan patling hniak tih hriat tak mai lo pherh daih duai a han hmuh chuan thinrim zet hian a kut chu a han hum ru leh sauh thin a. Thisen chu a far leh zauh zauh bawk a. Kawr atanga pen sawmnga dawn lai a kal hnu chuan Mawite ding rawh Kal tawh suh, tia a hnung lam atanga dampui a rawn auh vau vau na a han hriat chuan a ding chawt a. A hnung lam hawi tuma a inher chiah mai chu silai a rawn puak zui thawr ta mai. A khabe a thawi nghal thuak bawk a. Rang taka leia bawk phek nghal thuaiin kawrteah chuan a vak lut ta thuai mai. Chutih lai chuan an chhak lam atang chuan thawm dim taka a lam rawn pan mek tu chuan zawi te mai chuan Mawite thawm chhuah hlek suang che, kan hma lawkah khuan hmelma te chu an awm a nia, Lian hnuna kha min bum chhuahna hmanrua tan an hmang mai a nih kha, pawng basa ngam chi an ni lo. I thi lo chauh a nih kha. Fimkhur taka kan che lo a nih chuan hnuna nunna atan pawh a hlauhawm thei dawn tlat mai, a han tih tak sapah chuan zawi muangin kawrte kam hrulah chuan a chhuk thla ta a. Dampuia pawh chuan a zui thla ve nghal thuai a. An chhuk thla pah zel a, mei chhemna hnu hma Kalsan hlim an hmuh chuan Lian hnuna pawh chu an la hruai tel zel a ni maw? Ti rilru pah nauh nauh chung chuan Zaizir hian Romawi chuan ka han leh khalh ang a, nangnin an hnu umin min rawn zui dawn nia tiin a han hrilh zauh a. Dampuia pawh chu a lo bu ve nghat nghat a, Fimkhur ang che Mawite, i u in a ngaihtuah lutuk che nia. Nang hi ka veng him lo che nih chuan I u Chalthanga thian ka ni tawh ngai lovang a han ti zui sap a. Romawi chu hawi letin a nui var var a, Dampuia dara ben sak thak thak pah chuan a han bu nghat nghat a. Tlang dung zawh chuan chak zet mai chuan a tlan ta ngar ngar a. Ruama mihring kal phe zauh zauh a han hmuh chuan a la lehkhal lo tih chu a hrethiam ta. Tichuan chung a hnuai ruama hmanhmawh taka kal phe hlawk hlawk te leh khalh hman ngei tum chuan a tlan duk leh ta zar zar a. Thui fe mai a tlan hnu chuan a hnuai lam ruam chu a han thil thla leh vang vang a. Ruam a chhuk thlak chungin an rawn nang hman leh tho dawn a hriain A chak thei ang berin a tlan leh ta ngar ngar a. Tunah chuan duh tawkin a lo chang hman reng tawh tih chu a inhriat ve leh ruam lam pan chuan a tlan thla leh ta bawrh bawrh a. Enge a sut a, engin nge a lo tai tih lam chu a ngaihtuah lo. Lehkhalh hmang chu a tum ruh hle ringawt mai ni. Dampuia pawhin An zawna um tawh lovin Romawi tlan lohna lam veilam tlang dungah a um ve ta ngar ngar bawk a. Hmelma lam chu mi 30 zet ni mah sela, Romawi leh Dampui chuan hlauhna leh zamna che te mah an nei chuang hauh lo. An hnung lamah chuan Ramliana leh Zampui te, Thanliana te hovin an rawn um ve bawk a. Lianhnuna chu a chau tawh hle mai a, mahse a tlan duh lo a nih chuan a tan thih mai a ni dawn si. Ha leh chauh chungchangah chuan a tlan zawi ve hnak hnak a. Romawi tawmna pen 50 velin an la thleng lo tihah chuan thalfang panga set chuan hmelma te chu a rawn deng ta. An zinga panga lai mai a han tluk takah chuan Lianhnuna chhumtu ber mai chuan vin set hian tlan chak rawh, min um pha lo a nih chuan ka that ang che a han tih rual chuan a hma zawn pen 20 vel lek atang chuan thal fangin a hrawk takah mai chuan a verh ta sawr mai a. Chutih rual erawh chuan Lianhnuna thain a tlin ta lo. Leiah chuan bawk zui nghal hnawkin a khaw hmuh a tawi tawk a, a lu a hai mup mup bawk a, a hnungah tlan mekin a hrawk tuar tuar pawh chu a hre thei zui ta lo va. Romawia'n Lianhnuna an hrawk thawm a hriat chuan a hnaih phei leh hret hret a, mahse a hma zawna Zampui rawn duk phei zur zur a han hmuh takah chuan a tum chu thulin Zampui chu a lo veng ta zawk a. Romawi a awmna ep atang chuan thalfang chu a rawn thlawk leh fur fur a, hmelma lam Lianhnuna mantute chu an eu leh awr awr reng bawk a. Hmun tin atang chuan thalfang chu a lo thlawk chhuak fur fur bawk a. Lianhnuna veng ran chung chuan lungpui phenah chuan a ding dat a. Thalfang a han lai tak chuan Lianhnuna bul chu a thleng phei thei ta hram mai. Thal leh silai mu leng vel karah Romawi chuan Lianhnuna chu a tawmna lam pan chuan a paw phei thuai mai a. Naupang mai a ni a, a hlau nen a hliam lah chu nasa teh chiam lo mah se naupang turah chuan a lutuk ve bawk a, a thla bar bawk nen a khawngaihthlak awm reuh hle mai. An tawmna hmun an thleng phei tep tawh a, pen nga vel chauha hla a ni tawh tihah chuan silai a lo puak ta thuai mai. Chutih rual chuan Romawi chu a ṭhingṭhi nghal hnawk bawk a, silai a puah rual rual chuan mipa puitling tawh na tuar rum hawk ri chu Romawi chuan a hre zawm nghal sat bawk a. Zawi muanga tho chhuakin an tawmna hmun chu a thleng phei ti ta hram mai. A malte a khup thleng lo chiah silai mu luhna avang chuan thisen a chhuak nghal nguai nguai a. A puan ven hmawr chu chempui chuan a rang seta han zai thlain tichuan a hliam chu a han tuam ta a. Silai rik ruala Romawia ṭhingṭhi hnawk a hmuh chuan Zampui thinrimna leh hlauhthawhna khat chuan hmun leh hmunah chuan thal chu thlahin dimna tel hauh lo chuan a chempui seizel zawl tak mai chu phawrhin a han vai zui pawp pawp a. Dampuia pawh chuan Romawi ṭhingṭhi rawp chu a tawmna hmun atang chuan a lo hmu chiang ve kher mai. Mahse an awmna chu Romawi te awmna atang chuan tlem a, a la tham deuh vang chuan a tan chet hman ngaihna a awm rih tlat lo a ni. Zampui chu Romawi awmna lamah chuan rang takin a tlan lut thuai a. Thei leh thei lova ding hram hram Romawia chuan amah rawn pan mek tu pasal tha chal ve ang reng tawh tak mai chu a lo hmachhawn hram hram a, ding char thei tawh hek lo le. Bai deuh saih saih chung chuan lian hnuna melh run chunga a lam rawn pan mek tu chu hlah tum hauh lo chuan inring setin a lo hmachhawn ve ta ran mai. Chu pa in Romawia bul pen nga vel chauhin a la thleng lo tihah chuan lungpui phen atang chuan Zampui chu rang zet chuan a lo dawk chhuak nghal sawk a. Romawi leh Lianhnuna thah ngei tum a, pan mektu pasal tha pawh chu a phu deuh zuk nghe nghe mai. Zei fe maia hriam hrei chelek mektu nula chu hmuh thiang lo hmuh ang mai chuan a meng phawk hruh bawk a. Chu nula pian nalh leh hmel tha zet mai, a inthuam dan dangdai tak bawk si chu a melh ngawih ngawih ta mai. Zampui chuan, Pua, hmuh thiang lo hmuh ang mai a, khatia i hawi tak hu hu mai le. Ka naute pahnih kut thlaktu piang mai chu pial ralah ka rawngbâwl turin ka thawn liam zung zung mai thin a nia. Tumah thah lovin ka chhuah ngai hauh lo tih hi lo hre bawk ang che tih pah chuan a fei chu fei chhawrah vuanin zei set chuan a han lek kawh zauh zauh mai a. Chu pa chu harh chhuak thut ni awm tak mai hian i hmel a mawi lova i chet deuh chu le. Kut ka thlak lovang che ka ti rilru hman tawh na a i vo pung a na reuh phian mai ka ti. Hmeichhe satliah hlau tur em chuan ka nep lo ania aw. Hmeichhia kut thlak tu nih hi ka thil hreh ber mai a ni thin a. Mahse ka hmeichhe tha hmasak ber leh kut thlak hmasa ber i ni dawn ta nih hi a han ti bul ve hmuk a. Chutia Zampui nena an inveh mek lai chuan Pua duh tawk rawh. I thian te an thi zo ta. Nang pawh i inpe lo a nih ngat chuan i thih ve ngei a ngai dawn a ni. Kan lal Chalthang hnenah kan hruai dawn che a, tul lo taka tan i khawh lui a nih vaih chuan i lu kha i chan a ni mai. Tha te te khan awm la i him zawk ang. Chu thu vang chuan Zampui chu a han chawl deuh det a. Chu lai tak chu pasal tha chuan hmu fuhin Zampui chu a bawh ta thut mai. Zampui erawh chu a lo thle hman hram mai a. Na vak lo chuan a bampuamah chuan a han tai sak a. Chu pa insiam rem leh tur chiah chu Ramliana chuan a zuan ta thut mai a. Leiah chuan an lum dun nghal tawp tawp a. Midangte chuan Ramliana chu rang taka lo pui thuaiin an phuar hlawm ta a. Chu pa lah chu rin ai tak chuan a chak phian mai a, a huhang pawh a na hle reng a ni. Reiloteah hlang te siamin Lianhnuna leh Romawia chu an zawn haw ta a, an miman pa lah chu a inhrosa kuk kuk reng mai. Dampuia ning lutuk chuan Pua inhrosa kuk kuk lo khan Lo ngawi mai mai rawh. Khua kan tlen hunah i hmachhawn chak ber mai, i hmachhawn dawn nia tiin chu pa chu ngawi tur chuan a lo khap ve sek bawk a. Ramliana chuan duh tawkin lo inhrosa mawlh teh se. A lu kan lak hunah a ngawi hmak tawh dawn a, a hun hnuhnung a am ve nih hi a han tih phei chuan tawngkam chhe tak takin a au dum dum tawh mai. Mingliana thilin a tuar ta ngang lo va, a hmuiah chuan a kut tum hrawl zet mai chuan a han chum chilh ta bur mai. Chu pa thinrim lutuk chu a sapa tal ta chiam mai a, mahse an phuar nghe em avang chuan a tal chhuak thei mai bik lo. Nava, nangmah nen ngei hian kan inhmachhawn ang, tih pa chuan a meng sen rum bawk a. Chalthanga chuan a thiante leh An khaw pasal tha te mai bakah tlangval 20 vel thlang chhuakin a tir liam ta kha ni a, rin ai takin an let leh har ta daih mai chu a ngaih a tha tawh lo hle mai. Amah a lo kal ta mai lo kha pawi a ti em em tawh mai a. An va che sual ta mai em ni ang? Tumah lah chu zual kawi emaw chinchang hriat tir tur pawhin an lo la lang der si lo. A rilru a nuam lo lutuk chu a han insiam lawk vel thul. Mualkilte chuan, Lalpa, nang meuh chu kal lo ve, i hmanhmawh lutuk deuh a ni. I thiante leh kan pasal tha te hi an nam mai lo tih i hriat tawh kha. Nungdamin an lo haw em em ang. An in um thui deuh pawh a ni mai thei sin. Thu ve mai mai teh tiin an lo hnem var a. An han hau leh thul. Khua a thim tawh a, tu hmel mah an lo la lang chuang der bawk si lo. Leng len ar a khuan chiah chiah tawh pawh chuan thawm reng reng an la nei chuang hauh lo va. Lal thu chhuak angin Zawlbukah tlangval Zawlbuk kai chin tawh phawt chu inring sa atin thukhawm tur tih chu tlang au a au tir ta ringawt mai. Thu awih takin tlangval rualte chuan nula in lam pan lovin Zawlbuk an mawi thap mai a. Leng hawn ar a khuang tan ta a, chal thanga mang ang lutuk chuan chuai lovi te in chu a pan ta ngawt mai a. Chuai lovi mang ang lah in lal in pan turin a lo kal ve chiah bawk a, an intawk ta hlawl mai. Lal in pan chuan an inzui chho leh ta hnak hnak a. Chuai lovi chuan Lianhnuna nu mang an zia mawlh mai chu a lo sawi sek bawk a. Thu mai mai thei tawh hek lo le. Thankimi chuan, Ka u, i thil rawn sawi chu aw. A thut hle hle thei loh tawh sa tehlul mai nen i ti zual kai vek alawm le. Thu teh Taite pa, hmuh i nuam lo em mai tiin Chalthanga chu a han khak leh rih thin a. Chuailawi pawh chuan, E khai, a ni maw? A ni dawn tak e, ka thiam lo a ni, a tih mek lai chuan kawt chhuah lama hmeichhia de chuah chuah chu a han hmu zui nghal zat a. Ngawi teh u, saw an lo thleng alawm tih leh tlan chhuah mai a han tum a, Chalthanga chuan kal ve suh, keimah ka kal dawn, Thani lo awmpui rawh tih nghut pah chuan a chhuak zui ta nal nal a. A ngaihna hre lo set chuan Chalthanga chhuak ta chu an han thlir zui vang vang a, nuih hak pah chuan Thankimi chuan, Ka u, ka pasal hian mawi te tluka ngaihtuah a nei tlem asin. A rilru zawng zawngin a ngaihtuah a ni. A thisen zawm a ni lo tih hi a awih awm lo hial zawk asin. Zampui tan lah a nau nih chhun ngawih ngawih a lo ni bawk nen. Nangni nufa hi a ngaihtuah tel lo thei bawk si lo cheu a, thinrim pawhin khua hi chhuahsan tum a ula, a hruai kir leh tho vang che u. A fahrah pui i ni tlat alawm. A tan hian in hlut teh asin aw. A bikin mawi te ngat phei chu. Tun tuma an hmelma va um tur pawh kha mawi te venghim turin a ngen mawlh mawlh reng a ni. Chuvangin Zampui pawh inrawlh a ni reng bawk a, a han tih chuan chuai lovin mitah chuan mittui a tling pam a. Lungchhe hmel tak hian kan vanduaina hian min suihkhawm a nih ber mai hi maw? Darlungah ka nuṭa pawh mamawh miah lovin mite zah khai khawpin min ngaihven a. Ka tan hian a va han ṭha tehlul mai em a ti vawng vawng mai. Chutih lai chuan mual lamah thawm ring tak avang chuan Chuailovi chu kawngka ah chuan a chhuak zui ve ta a. Pawn a va chhuah chuan hlangah mi pahnih an zawn leh bawlpui in lam an pan mek chu a zuk hmu ta a. A han hui vel a, Romawia hmel reng reng a hmu ta lo. Hmanhmawh fe mai hian mualah chuan a tlan thla thuai mai a. Khawiah nge ka nau hi awm? a ti ta chul mai. Zampui chuan lo man betin, Ka u, ngaihtuah awm a ni lo ve. A malpuiah an kap hliam a, amah pawh a harh tha e, a lo ti vat a. Chutih lai chuan Lianhnunu pawh ṭah chhuak hmel tak mai hian hmanhmawh zetin a lo tlan dawr dawr a. Zampui chuan rang taka lo dawng sawng thuai maiin, Nungur, dawh thei takin lo nghak hram hram rawh aw. A harh vat ang, hliam na lutuk a nei lo va, a tha nia. Ngaihtuah suh zanin pawh i bulah a riak thei mai ang, a lo ti sawk sawk a. Pi Than Nguri hmel pawh chu chawp leh chilhin a hahdam hmel ta huai mai. A tap nasa hle tih chu a mitbui lak atang chuan a hriat theih a. Chuailovi chu rang takin a bulah chuan a han thu hnai a, thlamuan mawlh mawlhin amah pawh chu a rilru a buai ve hle tho na a, Pi Thannguri chu a ngaihtuah ve leh chhawng lo theih si lo a ni. An mihliam te ngaihtuah awm lutuk an nih loh vang chuan Chalthanga chuan Romawi sama chul thuak thuak pah chuan i nat vak loh kha, mipa i ni a, i hliam avang khan i mittui farkhat pawh i seng tur a ni lo tih pah chuan Lian hnuna mutna lam chu a pan leh thuai bawk a. A samah bawk chuan a han tuai sak leh puat a, chhel takin aw, mipa chu mipa tak zelin tih pah chuan a chhuahsan zui ta a. An mi man lam chu panin dim lo set chuan chu par thlunna chu a han phih sawk sawk a, inchhungah chuan a hnuk lut ta nawk nawk mai. Ramliana leh Zampui, Dampui leh Hminglian te bakah pasal tha te leh mualkil te chuan an zui lut diah diah bawk a. Ban laiah chuan a han thlung a, Chalthanga chuan nel awm loh fahran mai hian a han melh khai mai a, Nang hi engkhua nge nih? tiin changkhelh khawlh tak mai chuan a han zawt a. Chu pa chuan zam hauh lo chuan Chalthanga chu melh let khuiin Chalthanga chuan A hma ai mah a nel awm loh zawk chuan a han zawt nawn leh sak a. Chuti chung pawh chuan a la chhang duh ta chuang hauh lo. Rapa an tul thir zum tha zet mai chu a han rawhling vam ham mai a. Chalthanga chuan zawhna ngai bawk chu a han zawt nawn leh sak a. A la chhan duh tak loh cheu vang chuan tul thir rawhlin huam mai chuan A beng chu a han verh sak ta hmiah mai a, a na ti lutuk chu a then tlawk tlawk mai. A thlan tuite chuan a bual huh zui mai bawk a. Nimahsela chuti chung pawh chuan a ka chu a la ang duh chuang hauh lo. Thi rawh bawk chu Chalthanga chuan la chhuak lehin a beng lehlam verh nan chuan a han hmang leh ta a. A thlan tuite chuan bual huh zuai tawh mahse, Hmun mawi khaw lalpa thutiam leh a hlawh ting emaw hlawh chham emaw an vuan duai ta nih pawha a hming ti mual pho lo tura a intiamna chu hlen chhuah a tum tlat a ni. Zawhna dang dang an pakai pawh chuan tawng thei lo ang maiin a ngawi tlat reng a. A thi rawh bawk chu la chhuak lehin a kut phah ver nan chuan a han hmang ta mai a. Dik tak chuan chu pa chu hmel mah mah ni se, ngawi reng lovin inpuang mai sela a ti rum rum tawh mai. A kut an verhna vang chuan a hmui hnuai lam phei chu a pet thi hial tawh a ni. Zawhna dang an zawh hma chuan A kut phah lehlam a khe phah thlengin an virh sak tawh a, awmzia a awm thei tak tak chuang lo. Chalthanga chuan thih i duh a ni maw? I lu hi salah mah tar ila, in khawmite chuan an rawn ngaihven ngei ang. Tu tir nge i nih chu kan hre chhuak tho tho vang tiin a han va va. Hlau hmel emaw, zam hmel emaw a pu chuang hauh lo. Chalthanga chuan, A nih leh engvanga mipa naupang pawisawi lo chunga tuan nge in nih? Tu pawimah sawi ngai hleinem? Hmeichhe chunga kut thla ngai lo khan mipa naupang pawisawi lo pawh kut in thlak duh a nia. Enge chhan tiin han zawt leh a, Zawhna ka zawt a min chhang duh lo khanglang a nih kha. Eng zawhna mah min chhang lo va, kan lal phatsan ai chuan thih ka duh a ti vei khang lang a nih kha. Khatiang ang naupang rinawm i khuain i kawl hi lawm hle mai rawh. Chuvangin naupang chimchiam aiin a lal a phatsan aia thih a thlang a nih chuan kei pawhin ka lal phatsan ai chuan thih chu ka thlang ve ta a ni tiin a lo chhang ve ṭawk ṭawk a. Chu tih lai chuan Lianhnuna chu fel ang reng tak mai hian Lalin chhungah chuan an lo hruai lut ve chiah bawk a. Chalthanga chuan, Hnuna, heng mite hi eng khua nge nih i hre thei em? An zinga i awm chhung khan eng thu nge an zawh che? tiin a han zawt a. Lianhnuna chuan an khua chu ka hre lo va, khawiah nge Thankimi awm? Tunge in lal hming? In lalnu kha a thi tawh em? Chalthanga kha in lal fapa a ni em? tih te min zawt a. Mahse ka chhang lo. Ka chhan duh lo vangin an khuaah min hruai a, an lal min dawp tir an tum a ni. Mahse U Mawitea khan min rawn hruai chhuak a, tiin fel tak maiin a lo chhang a. Chalthanga chuan, Hnuna, tun hnuah chuan tuman an hmu sit tawh lovang che. Thudik emaw dawt emaw pawh a engah mah i sawi chhuah lo vangin tiin An mi man pa bawk chu a han melh leh a, Thankimi chu eng atan ngei tih a? Chalthanga chu eng atan ngei tih reng reng tiin a han zawt leh a. Chu pa chu a ngawih a ngawi vang vang a, muang ban char hian an lu ka la ang mawle a tih rual chuan Chalthanga chuan, Inhuai hle mai maw? Chalthangha thah tum dam chhuak an awm ngai lo sin. Pial ralah thawn diam an ni chawk thin. Chutiang bawkin a khua leh tui, a mi leh sa kut thlaktu piang mai chu an dam chhuak ngai hauh lo ania. Ralkawn Laldar chhun avanga Lalnun rawng ber chu Buanlung Lal Chalthanga hi ni. Tih changkhal pah chuan chu pa chu a phih lawp a. Tual charah chuan a hnuk thla ta a, Awle, kha zawng kha tun tum atana kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e.